นรายจูอันหัดโถนักมุนตรังจวนหอตูรินไอเสียเมียลเมียละจุดที่ไล่จวนอินจุงตรังจวนอันหัดโถปุยรดีจูมันหมดตะกินอรอนจุกะนราหอตูจูรอนกวยดิ่งนราปอจูอลาวดิ่งเรมายารดีจวนนราเนี่ยนะจวนวินราอีหอดอนไม่โมนักตัวกันมุเลดอนเนี่ยยังไงอมดอนเละไม่ตีอินอันกัวจุดที่กัวจงจวนวินราเบกอาจวนนินอภิธีจูอัทุนจัลซาละนราจวนรดีเนี่ยนะจวนรดีมิงกัวนั่นลุตุกลมอาฝอินตะกะขัดเตียมินตีวักเลตีอินอ้าวจูละนราเลรดีฮีอินปะขัตาทกดุนีอินนราฮิลังกัลนีอินรดีรอจูอินาเฮียนอมเวงัลมายจุดที่อันนี้กัวจอนหัวจวนอินนราจวนอินรดีไปเตะก็มันหมดเดว่ากว่าหัวฟัดตั้งตีอินรดีจูอบายบายะกงขาลำปังจูปานินปอนาจวนอัจฉวกต่างหากละชุดที่นราจวนหัวจวนรดีจูอินทิเทตักยันอดินหัวนาจวนอันอินเทียนกัวเวละอีขัดจวนอินกับพี่เตนันมันชัวหัวนาเจเฮอินฮีอิชัวชันหัวในไหมอันดูสักบีลุกตุกเจฮีกันนิงหัวตอนี่อันตีอะจูมินูจวนอินอามันรัวจูเกงินอปีเตรุมเพียตูรินอกัลต่างหากละรูมาจวนสระจูชัวตุมินอาเลวอินเจมลมละจุดที่ไล่จวนกงขาราจวนนินรดีจูรอนลูตินอปีเนนาจวนกับพี่กติปลุตุกก็รอนลูทุตาตีอินเรียดเทียมนะอันดีละสระจวนอภัยละเวแล้วก็รอไอดูจรอนติรอตีอินอันเกาลูดงาละรดีจูโลกัลนาอินอปีจูอันฝักเดลลัวมากับพี่อินเจน่าว่าหันนัลเวนังให้จูอินเจเทียมาดิอิโมยตุกันเนียอันเตียสระปอจวนไออินเจน่าเวลจูอันนี้เอ็นะอารมณ์เวเล่ไหมจูมินูจวนรดีจวนินกับพี่มาเสียที่อร์ข้าอดังอร์ละกับวันติตักไออินเรียมจอกโดนัสินอันเตียสระปอจวนอันนี้เอ็นทะเลนี่ตักเกติโรนี่นังนี่อังเกลรอจอกจนอันดัลจุนทรจอกลมตีอิมปอดหงอินทรีอันเอ็นะมาเสียที่จูมุตะเฮาโลไหมรดีเนี่ยนะจวนนิมรดีเฮลัยเฮียนทรีข้ากระดาษเสียก็มุตะเฮาโลไหมอีโลดาสนามีตีอินรดีจวนโซตารดีจวนนินปีที่ดานักเชลเร่งอีไลมุนอาหินกับกัลเวเซอุเซวะที่กัลมุลชิมมันเนียเกยไอจวนนินปีนไรลุดงุนโจกะอันนี้ขันโลดาทำเมียลนี่โลโมมาเซนิจูอาโหตัวมาเซอัลโหทุยมันนิงกะริงโลกันโซโดนามีอันตียสระจวนอามักเลไม่ตีอินปอดจูอันเอ็นนอนเลทีนะรดีจูรันตรงโชคเลยอินปีนราจูกังกูโดนเลวมีปีนราขานินที่จูอาโอเวทินทูจูมันสิลทีนะสินตีอินอันเสียจูทูสระนันที่จวนมักตีเมลเลไม่รดีจูหันตรงจุนจมินก็ตีตักเนี่ยกับปีนราขานินอาเลวละเมียลไม่เทสินอันตีอะสไลจวนอันดีเละกัลทุยไม่โลโกโรตีอินรูมจูอัจฉริยะต่างหากละจุดที่สรันรูมอัจฉริยะนูจวนรดีจูละกัลไม่เหลวจวนอันอินติเทกัวลเวละข้าโมปีนราอิตุมไอมาอินเฮลัยมุนที่อัจฉริยะง่ายจงไอดอนนี่อินวมสไลตาบุกะเกี่ยนังจวนนี่มิมุสิทีนั่นนี่ล้อมีดูน่าจวนเฮอินาเฮียนรวมสะเทวินกอมเวตดอนนี่ดูน่าจวนนี่มันช่วยนี่ดอนตาอันตีอะอามันรัวจูดอินอภิจูอาจีเวตังหาละนราหัวตุรปอจูอามันหมดเลยอะมันหมดตะกินเกตลำปังจูปานินเกตถอนัตุมไลตักจวนินนุงลำตังจวนสระจวนินอารอนโกวกะจุดที่อภินรองโกจูเกจูหงเหลวจวนินอเหลวดิ้งเรงะอบุลาจวนินสระจูรอนเทงวัดินสระจวนินปีนระกะที่บูเดียนั่งอินเอาดานะก็ด่านมุนเตเราช่วยเมียเลี้ยมตีอินอันโซตานราจวนินกับพี่ทีโมที่ด่านกับวันเชลเวอินรูมจูกติฟิลเงียมาเสียทีเร่งกับมุลวันเนียรดีเฮียนักเสกเรามีเกยจวนอีที่ด่านกับเชลเร่งอันเนียตีอินอภิเนนาจวนันสุยาสระจวนินรดินเฟียเซการันจีระวังเจอีเบคุยบอกเราเอ็นตีอินเจ็กจูอันดีละมาเสนุราจูนเราพัลอโจงเราไหมกับพี่อินอาเห็นกุมสมนี่นาก็ถกตัวทิลโบท
thil kalak in la hrengai lo hrim hrimang chu wang chuan he ka beka hianin engma om don lo hrim hrim tin lak du na thin lung po ka nei ngai lo he in hi ka ta ang mai ka ena ka ta chu mun danga lak chu ka phal hi nem ti in thin rim takin a thilak lo thu chu an soya sara chuanin ni e he ina hian hun rei tak chi om to nge lom ka thi om na ka hrelowa tu nei bek chi ki phalo mo an tia nora chuanin kapi engma ka la lo ka ti chu min ring lo mi ka soi ang khanin ke hian tu thil ma kot ngai lo ina chung ka han zong ang an tia chu tia kala tum lai chuanin sara chuan alo pot dinga han ena ngai lo kan en vek to rodi nen hian kan ru ma lu chun chu ni maya chu wang chuan in pahnia tu zok zok em hi chu ini don chiang ani tu na chok tur zok inia nangma hi kan ron chek mai che ni an tia chu mi nu chuan nora chuanin ke ma hi min la ring hlel cheu mo ti in an zota sara chuanin rin hlel lo the ni hri lo ani tu nai bo mai ni sialom ti in an suya nora chuanin ani takmo ka soi to ang khan tu thil ma ka ot ngai lo chu vain ka la lo tak zet zet ani rodi he min pu ming che mai mai ni lo mo ti in api hne na chuanin thin rim tak hian an suya sara po chuanin nia nora I thinari mani mai theye Mahse abo meuh sia chu wang chuan a ho tur zok chu kan lo chekang ti ni maya I lo la lo pon thei Mahse kan lungdam na ni bek chu min chek tir la an tia chu tia ti hnu chuan ra chuanin ani mo taka ni ei chek du chuan chek ro ti in ai te chu an la thla a api kuta chuan an pe a sara chuan rodi chu chek tura han ti im rodi chuan ipte chu an honga a let ling zong chuan han kengin ipte chu an thing vak vaka leya chuan thi chu pahnih a ron tlata lol mai chu thilan mu chu nora chuan makati hlea api bula chuan thing hal thlopin kapi heng hi kala ka ni lo reng reng engtin nge ka ipte hina om thei chu ka hre lo reng reng ani chu wang chuan nia I hne na po na sataka ka tran ni antia sara chu a thing rim hle mai khati khan in na satakin ila tanga mamo kala lo reng reng ti ini tanga Mahse kha I beka chuan in a om chiang kha tuna chuan nang he ruk ru diktak chu ini chu tia sei hnu chuan rudi chu an ena rudi police ko ro ti in police ko tur chuan an hrin ngala nora chuan police ko lo tur chuan api chu angen na sa hlea Mahse sara chuan in thil ti sual tu chu manin an om nge yang police ne na ikal nge yang ti in an hrila nora chuan in ala ka ni lo thu chu asoi na sa hlea Mahse an ni chuan enga ma chuan ngai lowa an hnuwa chuan police thom chu hria in gate chu rodi le sara chuan in an hong hala rodi chuan police chu lo chhon vatin I lo thleng ta mo an tia police chuan in enge thilom zia ti in an zot zung zunga chuti lai chuan in nora po chu an bula chuan aron chuka sara chuan in nora chu thil rutur a thi rutu ni thu chu police ne na chuan an soi zung zunga chumin hnu chuan rodi ne na chuan rodi thi kha han la luk te ti in rodi chu an tira rodi po chuan in thi omna lampang chu pan ngalin thi chu han lawata rodi lo le le hnu chuan in thi chu api kuta chuan han pe in sara chuan in police ne na chuan kapu hei ka thi ania he ka thi hi kabula om nora hianin alo la a be ka tang hian kan mu chu ka ni chu wang chuan man nga ro ti in thu chu an pe a chu tia ti lai chuan nora chu alo tang na sa ve hle mai sara chuan police ne na chuan lom thu te an hril zung zunga chu tia police in a kalpui hnu chuan in sara chuan rodi ne na chuan rodi nangma nen ti khanin misual chu kan man thei ta ni a ka thi kha ron soi chuak lo la chuan in abo ti ka hredon lo reng reng ani voina thi kan hmu lom nan ka chuana ka hroi veng che nal dewin in cheng che an tia chu thu rodin an hria chu alom hle mai api kutte chu an fop vela sara chu ron tong chuakin kalo valut photanga ni e kalo in siama nang po rin siam watang che an tia chumin hnu chuan sara chu alut tanga la rodi chu api kal hnu chuan an lam kual vela tuna chuan karin ang nge ina om don ta ke chuan he ina hian nuam ti takin kom to don ani hi a nok ka ti ber nora te khanin ka thon liam ta
ka van zalen tak em ti in hlim le a gate lampang chu apan ve ta nga la nora po chu police station a chuan hruai ni in lokapa chuan police chuanin ada a police ne na chuanin thi kha ama lak ani lo thu ta chu athiam ang tok chuan ang thil zung zunga Mahse police chuanin ka hne na report a lut to a chu wang chun ke chuan man che kha ka hna ni mai na kina thudik chu ala ron lang thoi don alom nangma hi ni la tak tak ni chuan ila in puang don chiang ani ti in an thrila nora chuanin kapu kala lo tak zet zet ani in puana tur ka nei lo reng reng an tia police chuan a oi lo hle mai an nui khum vela chu mi hnu chuanin nora chu akal san ta ngala chutia police in akal san hnu po chuan nora chuan athiam thu chu ring takin a soi zung zunga Mahse police chuanin aron ngai sak zui lem chuang lova chuti lai chuanin sarate na chuan anpa Kelvin chu an hatho na hmuna tang chuan lo hongin thu thlenga chuan sara chu alo in chei mol mola anpa Kelvin chu a chawle chawlo te chu an zota Kelvin chuan chawain ti hle mai anu hena chuan iwanal ve khonge chuin tu ma ti in an zota sara chuan ni e voin chu kanom pui roti hi chuapui kan tum lokani voina ani hianin kathibo min hmu puya chu wang chuan alom nan kan chuapui ve lokonge antia Kelvin chuan engtin mo enge thibo chu omzia kanin chunga thibo nge mundangami hmujok ti in an zota sara chuan akutham par chuakin chu hril hlan chi kang hak hlel reng ani kanom pui norai khanin kathi lo la a hotur chu kanwa awa ti chuan a peka kanwa hmuni tuna hianin thana police station a omme ka ring ti in nampa chu an hrila chu thu Kelvin an hriat chuanin makati hle mai engtin na norain I thi rumo kum som ni chuang kan ompui to ka ring thelo reng reng ani antia sara chuan ni e a runge ni a be ka tang nge in chu thi chu kan mu chuak ani antia Kelvin chuan ani takmo Mahse ka ring thelo ani ani norai khanin ala ka ni chu ka ring thelo hrim hrim tuna police station a omani chuan ani chuan hrom ti takin chulai hmuna chuan huna mangdon ni chu chulai hmuna chuan kawakal ve photangai ni chu antia chuti lai chuan anom pui rodi chu inchung lampang atang chuan ron chukin apu hne na chuan kapu khailo hoton mo ti in apu chu an zota Kelvin chuan rodi chu alo endu hle mai rodi chu bula chuan lo dingin Kelvin chuan kha iwanal ve inchuk tona mi ti in rodi chu an zot le a sara chuanin ka chopui don ka ti kha ka va chok dun lokange antia Kelvin chuanin lo la chok lo lok teu ke hi ka va chole lok chu ngai don ani nora kha ka wa ngai ve na ngaya chu wang chuanin in panhi hian ina hin lo om ula in lo ngak tu ma zo zo kinom lo chuan a thala wang ti in akal san ta ngala chutia Kelvin a chota ka wang chuanin sara chuanin roti voina chu kan chok thei hri lo ani hi Mahse ni danga chuan hun tha chu kan nei em em ang antia rodi chuanin poeti mel hle mai nia kapi ni danga chun mi chuapui nge nge ro antia sara chuan ole ole ka chuapui em em ang che lo thu te ti in thut puya chuan an soma rodi po chu api bula chuan thu in api chu tlon thiam hle mai api chu an ko pi min chuapui lo wang hianin hrom ti reng reng su hun thala om mayang antia chuti lai chuan nora chu lock up chuata chuan lungai tak hian a thua police duty chuan kan tu nei thu ron trilin a thut na tang chuan han thowin a hung na lampang chu aron pan ngala a hung na bula chuan an pu Kelvin chu lo dingin Kelvin chuan nora chu an mu chuan a khongai hle a nora chuan Kelvin ron mu chuanin Kelvin hne na chuan a thiam thu chu aron soi ngal zung zunga Kelvin po chuanin arin thu chu lo hril ngalin nora chuanin kapu khongai takin zela tang he min la chok ro antia Kelvin chuanin nia tura thu thu chuna thelo mai theya run lak chu cha chu ka du ni he thil hi iti ni ka ring lo tak zet zet ni keipon antia nora po chuan kapu ering dike kha thila khan rodi a in rol ka ring tlatani
ani khan ka be ka da ni ka ring tlat chu wang chuan ani kha ring hlel jok ro ke hi min it si ka ni in lampanga hianin kapi en kol ngei ngei ka ngaya hilai hian rek thei ka ni lo ne kapu kapi dam lawa chu wang chuanin zan lampanga ka en kol ngai ni ka tel lawin en tinge om theyang ti in Kelvin he na chuan an thrila Kelvin chuan chu tiangan hrele zel chu poi ati hle mai engpo ni sela police duty te hne na kalo soyenga I chok thei em ang kan ring che nia an tia chu mi hnu chuanin an bula chuan police duty chu lo kalin in kan huna tope ti in an pahnih hne na chuan aron soya chutia in biak rei thei tak lawa chuanin Kelvin chu akal ta ngala nora chuan Kelvin kalta chu a auzi lom loma Kelvin po chu man mo taka in lampanga chuan ho in a thlen chuan an nu le rodi chu ina chuan an lo lo oma sara chuan an pa chu aron pan hnai wata en tin nge wati tak misual chu atang ta em ti in a chan chin chu an zot ngal zung zunga Kelvin chuan oh tuna chuan lok pa om zanin po ri ngai mai theini an ti a chutia a sui chu sara chuan rodi chu an ena an nui suka chuta sara chu ron tong chuk le in zan in chu ma re dona enge om zia chutir tum mi an tia Kelvin chuanin nia chutir ka tum chu ni ber a thei angaranga chutir ka tum ani an tia chu thu sarai nan hria chu a thina rim hle mai ka thiru tu chu chutir tu mamo ti in an pa chu an zota Kelvin chuanin a runge ni ti eng mai hrelo ani chu wang chuanin ani kha chutir le ka tu mani kha thibo chungchanga khanin ama chau a in rol ka ring lo ani kum som ni chuang kan hron tua ka ring em ani an tia chu thu sarai nan hria chu a thina rim ve hle mai a om puinu rodi chu an mele thina rodi hi ring lo zo ka ni mo rodi hi katana rin omasin ti in rodi te chu an en le thina rodi po chuan apu hne na chuan pu ka in rol lo ania ti in lo hrila Kelvin chuanin engpo ni sela tuna chuan hadam phot ka duwe ti in an pahnih chuan a kalsana chutia akal tur chu rodi po chuan apu hne na chuan pu ka in rol lo tak tak ania an tia sara chu ro in rol vatin rodi ipu khana ring hlel che ti na ni hleinem in thlashung ani kha voina hin ka hroi chok thilo che ka soi ang khan apui khop mai in hne na ka in tiam tong khan ni danga kan la chok dun tak tak donia tuna chuan ipu ka wangai ven photange ti in rodi chu akal san ta nga la chutia api kalta chu rodi chuan enzi renga a hnuwa chuan thutna lampang chu han panin thutlenga chuan an thude uwanga a tho chu veng hle mai tuna chuanin keima chau chuan ko om don ti ka chiang ta eng ang pon zot ma ula min man chok don lo reng ani CCTV in vo box si lawa tikhan pin rai la ka ni mai lom tin pin rai po chu zela tang chuan ron chuak pon ni te reng se he ina chuan in sor du chu ka ring to hlol lo ani ti hian ke hi in fanu ang ka ni mai ti in a hlim le a thu thlenga chuan nuam satak chuan a thu wang wanga zana lo ni a atuk anin her chua chuan pin rai po chu Kelvin a chuanim a hruai chuka pin rai chu a thinarim hle mai Kelvin chuan han zuin pin ra khongai takin min hriathiam te ti in hriathiam na chu an nge na na rai chu alung che box si zak box si chu a anghal bora khatiang khan tu man min la ring hlel ngai lo chin Mahse tuna chuanin zan khat lok apatang ka ni tonia ka zak hle mai ti in Kelvin hne na chuan an soya Kelvin chuan poi ka ti khop mai karon ho har te uhlekani keipon ka ring chelom an tia pin rai chuanin ke hianin engma ka rungai lo ti chu nang hian nia I hriatchianga I chunga hian ka thina rim reng lo ania ka rel roi ro chu ana ve deuh mai ni an tia Kelvin chuan pin rai chu an ina om le tura pui le tur chuan an soma Mahse pin rai chuan alo du ozong lo mai engtin mo tikhan mual phu takin inupui kapi sarai le rodin min siama chuti chung chuan in ina nuam ti takin karon om leng mo ateu lo mai ti in kal mai chu an tuma chutia kal tur chu Kelvin chuanin dinglok te ti in an kuaya
ai te tang chuan paisa chu an la chuka chuti lai chuan in pin rai chu alo la ang hal bora khang paisa kha kala don lo reng reng kha tiang min somnan mang reng reng su ti in an soya ma se kelvin chuanin ka somna che ni lo pin ra sha thiam te hei chu I lo ania tin chu ba ka in chung ko din mun ka hria ipi en kol nan mang che iron om du si lova Asian na thattak I mule thing hei ka be se nia an tia nora chuan paisa chu an la a Kelvin hena chuan lom thu a sei zo chuanin akal son ta ngala Kelvin po chuan nora chu a clear zui renga norai kalta po chu anin lampang a chuan man mo takin a honga anina chuan a pi chu lo lamu in a pi chuanin khongeni zanai ria ti in a chan chin chu a lo zot ve luama nora chuan a chan chin diktak chu han hril se chuanin a pi ril ru chu na ang ti hlawa thu dik chu hril ngam lovin an ha thona hmuna riangai thut thu a pi chu a hril tarengota a pi chu damdoi te lo e thaim ti te an zo zung zunga a pi chuanin damdoi chu ani mang to lo thua lo changin ani chun chu alo e thu chuanin an hrila nora chu a thu hret awang chuan a in thiam lo hle mai a pi hena chuan atum lo te ari awang chuan hriat thiam le te chu an dila damdoi chu han chekin a pi sei ang tak tak chuan a bom chu alo ruak hoi to chu alo nia an in ngai to wangwanga Kelvin an paisa pek thu kha a hre chuka ehe kapi tura chon paisa damdoi leina tur hi ka nei lom tikhanin lo mule la damdoi ka valenga Mahse alung nu tuka ka thuam no te hi kan in thlak photanga tikhan thadewin lo mula damdoi hi enga I thale vat mayang o ti in api chu an hrila api po chon rei lo tur chuanin nora chu alo ngen ve a chumi hnu chuan nora chuan a rei lo tur thu chu api hena chuan hrilin in thlak tur chuan room le lampang chu apan santa a norai po chu man mo takin damdoi le chuan akala a damdoi le chu kong en lovin chuta rodi kong kal ne chuan an in supal hlo mai rudi chuanin eheu nang ru ru khai ni mo ti in norai chu anui so hle a atira chuan norai chuan entin ma chana tum lowa Mahse rodi chuanin anui so tel tela chute kalmei tum lai chuanin rodi chuan lo chel ding le in ka sei chi frem ru ra te chu ti khan kha an man chua sei mai che kha luka pati tan kha ti in anui so hle a chutia anui so wang chuan nora chu ain sum thei ta bik hau lo mai engtin moi soya nangin ka beka kha thi kha idani chiang lu tuk ani kha min du saka wangin nangin min thi ka chu wang chuan an hne na ka om lo thei dan mole ngai tu ni kha kha thil kha nangma ti ba ka ni lo ti hi ka hre chiang ani ti in a an khum ve pia pia pa rodi chuan iwan zak thei lo tak min pu le ve rengo te lo ti in adam doi ken lai chu alak sak topa nora chuanin damdoi chu api damdoi turani thu chu an thrila laklet chu an tuma Mahse rodi chuan laklet phal lawina chin chu an honga chuti lai chuanin nora chuanin engtin mati lo tur chuan alo ngen lom loma chung thu chu ngai poi mo lo chuan damdoi chu abun ruak ta veka chuti abun ruak chu du tok mai lawin a damdoi chu alara som sak zui pakhat mai rap som lawin avai chuan ara som sak veka norain chu thilan mu chu aril ru na le a kapi damdoi tur liu liwa ka lenia enge omzia ti in atrap zoi zoya chumi hnu chuan rodi chu ngei om takhian aron tong chok le a dikhan le mi hi rodip sa ni vek maya asom sa ni a irut ko manga ipi chu ipe mai dona lom ti chuan atan e ol sam dona lom ti in akal sam ta daya nora chu aril ru na le a lia chuan a thing thit topa damdoi te chu han enin engma sartlak om to box si lo a poisa nei dan te an ngai tua poisa nei tam box si lo aril ru chu a hrom hle mai burok te chu a han ena an let ling chu pakhat hi alo la om hlo mai pakhat chu han le kang wa in bura chuan an khung le a chumi hnu chuan man mo takin in lampang chu apan ta nga la nora chuan ina thlen hnu chuan adam doi hon chun chu api chu an eng tir ngal zung zunga api hena chuan kapi tuna tang chuan in mun danga ka kal san vak to don lo che a
hun tam jok chu ka en kol thei to don che ni ka thona te khanin nula dang an neya chu wang chuan ka thorem to lova chu wang chuan in e zon na dang kan ngai to ngai ni an tia dam doite apek zo to nu chuan in nora chuan api chu amut thati le a e zon na tura ma mo wang chuan amang ang le mai ding chung chuan pathian hne na chuan an e zon na tur dil chuan atong trai mul mula chu tia atong trai zo nu chuan in rilu tharpu in changsiam are lukta a chu ka lampanga chuan phein changsiam na man ruata chu ala khom zung zunga atum dan chuan changchu siamin hun rem chang lai te zuarin chumi mang chuan e anzon ve thei chu aring ta ani chutia siam lai vel chuan pathia hne na chuan changsiam thiam na te chu adil ngal mol mola tin a hral na tur te po chu adil ngal zela chuti lai chuan rodi bazar po chu an in lampang chu panin ge chu an honga ge chu han kha thale te in a thil to na wang chuan a hlim ho hle a nora chu tengan ti theivel chu a hlim hle mai anin chung lampang chu panzelin kongkhara chuan api le pu chu an rong chuak thuta an ni hi jin an tumani an nupa chuan an ron ti chuak bor bora chutia rodi bazar honen an in tok chu fu an ti hle a rodi hne na chuan rodi hei kan sin to dona chu wang chuan in hi thadewin lo nga kang che kar khat ba kan cham don lo nia an han tia rodi po chuan in e khai ron ngai sak reng reng sung chu in chu thadewin kalo en kol don nia ti in api le pu hne na chuan lim takhian an soya api le pu te po chuan rodi chu an ring ti hriat hle mai sara chuan ole ni e kan ring lu tuk che chu wang chuan ania kan jin san don chani kan ni ba kan cham don lova chumi chung chuan in level te hi I thei ang angin lo ti fel don nia an tia rodi po chu alo bungat ngat mai chumi hnu chuan in api le apu te chu an chuak ta nga la rodi chuan in chutia kelvin le sara te jin tur chu alom hle mai in chunga chuan in alut ngal wata in chunga thlen vele chuan kongkhar chu han kharin a thoveng ngal hle mai tuna chuan he in chunga hian kalal ber rini kadu du danin ka khosa the ni an tia bazara athil leite chu ngai saklawin leya chuna da topa chuta room lampang chu pan ngalin rooma chuan a thuam na du zong ta chu an en kual zung zonga a du lo ta chu leya chuan han the thla in thuam no analati berte an thlang kual vela arilu taka chuan party na kal ngalani ain chei dan tu ta chu han ngai tu in party kalna na in rem deuh te chu thuam no chu azong na sa hlea thuam no chu humai theilo thuam no hring te chu an in te kual vela an the kual vela Mahse adu dan an thei mi lo an huwa chuan thuam no pakhat a uk lampang chu an mu chuan thra ti hlea hei hi thra nga ti in an ni deuh san sana a thlek deuh ngel nu chuan in a that chu ringin akal ta nga la chumi hnu chuan in apu te ruma chuan han keng lutin a thuam no chu khuma chuan an da ama chu thoveng ve hle mai ama chu chuan ina omti chu hria in tu ma mit mei ven ngai hek lo apu te ruma chuan adu tok chuan a khosa ni bera khum vel te chu a spray chuan han spray velin ama te po chu an han in spray vela Mahse tuna chuan in bul phot chu langai kan in kap rim ti ma support ange ti in a hlim hle a chumi hnu chuan in khuma te chuan in han thu in api le pu khuma nge chuan in amuta ara api le pu te kar ni an jin bo chung chuan an ina chuan anuam sa thei ang bera hun man chu atumani an ina chuan party te thote atum vela chu tiang chuan ruak man na asiam chota ani nora po chuan a chang siam chu siam zo to in mun pakhata hian zor tumin a boi ve le a zor na mun tura chuan pon te chu han pha in a thil siam a chang siam te chu a zuar chuak trat ta a zuar tan tirani wang chuan tu ma reng chuan rondoran tum lo chu a zor na mun a chuan veivak po chu an tlem hle a pathian hne na chuan atong try mol mola chuti lai chuan abula chuan meiche pakhat hi thuam thawak lo in bel hi aron kala chu norai thil zor chu an mu chuan a e chak le mai norai hne na chu nong kal nain kapi changkha milo pete ati in changchu in thlahung takhian an mel dek deka norai chuan in chu non mu chu
không ai lẽ mày nàng hiền hết chẳng hi ấy cha cái mò iri là drama mi ti in an zo ta chú mày chia chuan ô cái ấy chắc lúc tục ari mà tuy râu bụi xì em mà vui na cái là ý là vấn đề ti in nurai nè na chuan in achan chin chu an trila nurai chuan e khai à em mai lại lo chuan iri là drama một tuần này chu ngoi ro i don ne ti in achang chu an tuam sok sok à chu mình nu chuan chú mày chia nè na chuan an pe à chú mày chia chu lom le mày chẳng chu ấy ngal tuam mà chu ti lai chuan an hnunga chuan mi pakhat hianin camera hian an ni pahnih chetlai chu alo la a nora chuan chu hmeichhe thil ei lai an hmuh chuanin a leina zual hle a chu hmeichhe chu a tong du phian le ngal norai nen chuan thil ei pa chuan an ti zela chu ti an ti pa chuan chu hmeichhe chuan chang chu a ei zo tamai a rilal tram thu chu norai hne na chuan an thril le a norai chuan e khaya kha ei zo dera ti takin ka thil siam e a kalom hle mai ka pele ang che ti pa in an pek saka a pele ta a chutia an chetelai chu an hnunga tang chuan mi pakhat hian chiang deuh hian phone camera chuan alo la renga chumi hnu chuanin chu hmeichhia chuanin nora hne na chuan lom thu te an thril ve luama nora po chuan buite ni danga po helai hian ka om thin dona irila tram chuan i local je donia an tia chumi hnu chuan chu hmeichhia chu hlim ti hriat tak hian norai chu akal san ta ngala chú hmeichhe kal hnu po chuan norai chuanin a chang chu zual zelin pathian hne na mi te tampui theia a om chu lom thu te a soi nga zunga chu ti lai chuan rodi ve thung ero chu a pi le pu te na chuan nuam lo tol hi ni ber in bol na chuan in bolin zu chu abula chuan an in chopa chu tia in bol pa chuan a ma khuwa tur a thil ti tur chu a in ngai tu na samaya a ma khuwa chu e ngai ti hle mai chu ti lai chuan Kelvin le Sarah te jin tum chu an thul chu lo ni in an in lam chu an ron pan ve meka an pan hi chuan ron ti lut ngal bor borin in chunga chuanin an nupa chuan an ron luta an nu sok chuan alumati thu te lo changin in an han lu chuanin rodi chu an han ko ngala Mahse in chunga an han mu chiang chu thuam no alo le trem rum mai zau zokin an mitan han le na an in chung om dan chu makan ti dun hle mai rodi chu an han kowa Mahse rodi chuan chan zai reng a relo an pahnih chuan kalsan mai tum lo chuan thuam hno chu an en le tlok a hun zau zok an en phe chuan a top zau chu ni mai a hnuwa chuanin Sarah chuan a chal chu an dom wanga kan rodi che dan hi awa mak ngai ve ti hian a lo khosa ni mo kan jin tura ngaya khonge I han zong teng ti in an nu pa chuanin rodi chu zon an tum ta a in chung lampang chu an pan ta nga la chu ti lai chuan nora changjol po chu a in thral ve zeu zewa abula chuan mi pakhat lo kalin a changjol chu aman zate han zotin nora chuan phur takin aman zate an thrila chupa po chuan nora chu an leisak ve a nora chu tianga an in thral thei chu a hlim hle mai pathian in atong trai ne te a chang ti a hriat chuan pathian hne na chuan alom le a chupa kal hnu chuanin an ding wanga ding chung chuan pathian hne na lom thu an soi le a anu dewa chuan meiche pakhat thi nora bula chuan local le in nora chuan chang le du mati in alo be ngal wata Mahse chu meiche chuan changa siam dan vel chu a ron zo ta dei mai nora chuan thadeu chuanin chu nu chu alo changa chu nu chuan nora hne na chuan ani chuan kapi nang hi thil siam thiam takani ti chu a chiang reng mai ke ni hian hetiang lampang siam chuna kan siama tin dor ngak tu tur kan mamo hetia hilai huna khor taka nga ai chuanin kan dorai lo thok du mai ngem ti in an hrila nora po chuanin a chutiang chu ka ti chi ni dona mi ti in alo nial ve dewa chu nu chuan ngoi lok ro thu dang dei mai in hne na hian lom tu soina rompek phot che ka duwa puisa min don sakla ka du ni chin local meiche kha kan no pang berania ani khan tunlai chuan engma I du lo reng Mahse I chang kha tui ti em ani chu wangin nangma wangin thila ei thei pha hi alo manata min lak sak ram ro ti in poisa chu aron leka atira chuanin nora chun la kan dulwa Mahse an pelui deu trala
nura chuan poisa chu lom tak chuan an la a he tiang poisa zo zai hi kala hungai reng reng hlei nem le avan mak ngai ve ti in chung lampang hoi chuan lom thu an sei le a chutia lom thu sei lai chuan in abula hmeichhia pawh chu alo hlim ve hle mai poisa te chu nura chuan an fop kual ve la an huwa chuan in nura chuan chu nu hne na chuan ichunga kalom lu tukania an tia chu nu chuan e khai lom thu sei ngai reng reng lo kha chu nangma thora liu lewa ngai ro ni chen ka soi ang khan ichunga kan lom thu sei na ngai mai la chu chu ni mai I thora ve liu lewa ni kha kha nula kha ka u hian in azui renga helaya thil e lai hi phone atangin kan lo mu ani chu wangin nangma hi kan ron song char char che ni hi an tia nora chon entinge meron zon mu thei ani entinge phone atangin mu thei ti in an zot huwa chu nu chuan o ka u in aron zui ru ka ti chu en mala hi phone ti in phone chu an entira nora in athalak ngei chutian hnung lampang atanga an mu chu makati hle a chutian en lai chuan nora chuan in he tiang te chu entinge mena lo lak man le kein ka lo hrelo reng renga an tia chumi hnu chuan in chu nu chuan in kan dora chuan iron thok du ngem thok tu tur kan ma mo viaw ania ti in nora chu an som thale a nora po chuan dora chuan tho du thu chu nu hne na chuan soin chu dora thok tur chuan an pahnih chuan an in rem siam ta a nora po chuan chu me chen hne na chuan lom thu a hril mol mola eizon na tura ma mo thu te chu an thrila chu me che po chuan in a hun taka kan in tong ani hi ti in akal san ve ta nga la chu me chia akal hnu chuan in nora chu a him le a ama a hun ton te an ngai tu a chutia na tho tur mu mal an nei thei don chu alom hle a pathian hne na chuan lom thu a hril ngal mol mola rodi chu bathroom a chuan in bualin a thil ti tu chu ngai tuin a hlim hle a chuti lai chuan in sara le kalvin po chuan in rodi chu in chung lampang a chuan an pahnih chuan an ron zong zela rodi chu an han kowa Mahse rodi chuan chan zai reng a relo an nu pa chuan in chung room hrang hrang te chu an han kal kuala Mahse rodi chu an mu thei lok lowa sara chuan ma hruai zelin an hnuwa chuan bathroom a chuan thawm chu an hria a thawm omna lampang a chuan kalin sara chuan in kongkhar chu an hong dek deka a thil hmu chuan a ti pu chiang hle mai rodi po chuan chutia a pian hmu thut chu a phu chiang hle a taksa chu a lo in hup choi choi a sara hril hail tuk chu pona chuan tlan chhuak vatin oi karei karin phak bak ani an tia an pa kelvin po chuan in sara chu aron ji vata an pahnih chuan ding dunin rodi chu an lo ngak rana an hu dewa chuan rodi chu a in bona tang chuan ron tho chuakin a pu te bula chuan a ding ngoi renga sara chuan in tuna chuan thutam soi ngai lawang ti in an pa lam chu enin pa kan chuatir donami an tia an pa chu lo bu ngata rodi chuan in thing thi chung chuan ngai dam chu an dil lom numa kapi khongai takin min hrathiam ro kati pal liau liau ani min hrathiam hram ro an tia sara chuan in enge omzia zu nen te khata hani lo in chopania in chung ti trop zia te khui hriem reilo te kan om chung puwa he tiangai om ni chuan kan om bo rei chuanin kan in chung chu angai tu om don hle mai an tia rodi chu tho ngal turin an tia rodi po chu a tho ve ngal mai a thuam hno te chu han siam tha im sara chuan tuna chuanin he in chunga hian muni chang to lawani tuna hian police kan ko hmain chu ngal wang ang che an tia rodi po chuan ole ka chu kang ti in akal ta ngala rodi kal ta chu kelvin chuan han bi zuin sarai ro chuan in a mai chu an hui thuaka kelvin chu anu bula chu rongkal hnain tuna chuanin thil engki ma chiang tain ka hria mi fel jok chu tuna hian a chiang ta nora chunga khan kan lo ti dik lo na sa ni nora chunga khan engtika mutal chuan ngaidam kan dil chu ngai don ni voina kan zin tur kan thul hi kan tan chuan himna ning ka hria an tia anu po chuan an pa thu soi chu alo trom pui ve hle a ni e du tak nora kha kepon kalo ring sola ni ka ring rodi malak na vakani ka ring tlat ni ngaidam chu kan la dil don nia ti in an pahnih chuan an in ku a
hun te aliam zela nora po chu changzorna dora chuan a thok ve to a ni khat chu Kelvin chu thuthlengah chuan thu in lekhabu hi alo chiar mual muala chu ti la chuan pangpar keng chung hian an nu chu abula chuan a rong kala Kelvin chuan in nui engata nge kha pangpar khai ti a ti in alo zota sara chuan in hei hi nora ka pek tur ani hi ani khan mingai dam thelo ma sela ka du sakji entenan pangpar tal hi pe ka du ni voina an dora khanin vakal ka du ni nang hi manem ti in an pa chu an zota Kelvin po chuan ani takmo ke chu ka man rengalom ani chun kal ngai la ti in a lekhabu chhir lai chu an da an pahnih chuan in kain pon lama chuan an chuak dun ta a an nu pa chuan kal dun zelin Kelvin chuan in helai hi o selai so ometi in an nu chu an ko mu zung zunga chuti lai chuan in nora chu alo boi ve hle a chongzur lai bom te chu an notify meka Kelvin te nu pa chuan in nora chu an va benga sot sota nora po chon chutia api le puhlui te an mu chu an ti dan zong zong te chu han ngai tu chuakin alo be thadu vak lowa sara chuan in nora hne na chuan nora ichunga khan thil kan ti sul na sa ni min ngai dam la kan du ani hei pangpar hi khongai takin min lak sok ro pangpar ka rong ken chen nia ti in pangpar chu an pe a nora chuan pangpar chu han la in kalom lu tuke nia ati kha chuan karil ruan na khop mai tun thleng po hian ka ngai tu le chuan karil ru lana ni an ti deuh muka sara chuan tong chok le in ni e ati kha chuan rodi khan in ti khan min hril maya chu wang chuan in rodi kha ka ring ani an tia sara chuan in rodi kha tong thei ve zit e mani ani khan ke ya senior jok chu nangni min du sak lo thei lawa chu wang chuan min thik ti po ke chuan ka hrarenga ami jedik lo kha nangni chuan in haider tlat ani ti in an hrila chu min nu chuan sara te nu pa chuan in nora chu ngai dam te chu dil le in an ina omle tu chuan an han soma Mahse nora chuan alo du ozong lo mai ngai damin din la chu ka ngai dam thei chiang chu ani Mahse in ne na chu ka thei to lo ani a chan chu hei e zon na thatak mai ka nei to a hei hi ka tan chu na hlutok viaw ani an tia sara chuan in a ai hlo tha zok ki hlo don ania local le ram ro ti in an som le a Mahse nora chuan in eng angpon hlo thamai la tuna hian helai hian reilo te chu ka la thoka chu ba ka an ni hi ka phat san thei lo ani an tan hian in chungarin om taka ka tho ang khanin hemidor kapile pute dor tan hian rin om taka ka tho ngai ni ti in Kelvin te nu pa hne na chuan an soya Kelvin chuan atar mit chu hana thla in ron thok le ram la ka ti sin le an tia Mahse nora chuan lo narin in chunga kalom lu tuke imi somna po kalome Mahse ka thei lo ani min hrethiam jok mai ro ti in Kelvin te nu pa hne na chuan hriatchian na chu an dil zuya sara chu anwa chuan ron tong chuak le in ani le nora min ngai dam ani ti lantir nan ka kwa thei chengem an tia nora po chu alo bu ngata sara le nora chu han in pan na in an pan hi chuan an han in kuwa sara chu alom hle mai norai ro chu a mela tang chuan alunga lo oilo ti chu alang theya Mahse lom ram chu atumani anhuwa chuan anui po anui ve theya api hne na chuan ompui thattakin hmule ngei ka be sei nia ti in du sakna an hlana chu min hnu chuan sara chu chuak ngalin Kelvin le nora po chu in chebain nora po chuan Kelvin chu du sakna chu an hlana Kelvin le sara kalta chu han enzuin an pangpar pek chu an la a an pangpar pek chu an hnim wanga arim ti chu ati hle mai chuta nora chu ron tong chuakim antana thanem ka ngai na te chu tuna atakin an ron huwa khang hun lai zung zung khanin an bula ka dikna kapuang na sa ni Mahse kapi phei ka chuanin min oi du tlat lawa kapu kha chu ka tan chuan na thareng mai Mahse tuna chuan keipon thinlung taka ka ngai dam chu an ngai ni ngai dam an on dil towa in ngai dam ton na hi khovela thil lu ber polani ti in chunglam en chuanin anui vara anhu dewa chuan in ngai tu chuakin e khaya an lo kala talangin kan hatho po ka lo thei hil to lo mole ti in amale ma chu ain bele mola
chung nu chuan pangpar chu da mai chuan tuma pangpar chu an hnim le te a avan rim ti take o ti in an tong le sapa chumi nu chuan a pangpar chu do kana chuan handa in an ha tho lak lo lai chu him tak chuan a thok chun zom le ta nga la ole khati zong kha alo ni le ta reng mai ti khanin kan ti che ve deuh ta ani hi o a thim re ye video min lo en sak tu min lo ngai thak sak tu te in chunga ka lom le tak mek me we in zafa in hun man nuam le vek ule